ka hlut nai mu thiam lo wang hian ka hlut ta lo ti na ni lowa ka that nai mu thiam lo wang hian ka tha lo ti na poni chuang lo min du lo wang mai hian ka duam na kiam pha ei chuang lo ka hlu renga ka tha renga ka duam reng chu chu min chik ve piang ten an mu thiam thin min chik la min zir chiang ni la min ve yanga min a chila chu tiang chuan ni ti talawa thil tha min chan ani hi khovel hin nuam nan wa han ti hai hai tak Welcome to Twisik Edits. What are you doing now? ye ka thae ka dam mayang Tiam chin nei min lo tiama Tiam chin She's a bad guy with ocean eyes. I think I love her. Midron na ito su. May dang ka na ito. Hey, itu ka Indo lang. Itu ka TV. Zai itu ka hobby niya. Karon pechuak zo ka na. Zel na karon pechuak zel. eng tika emo chuan min langai ve nge yanga ma se he I khriat chuak ngal ka be se min kaltir tu ini ti khovela voi khat chau kan pianga nun na pakhat chau kan nei pok voi khat ring nun mang theu thewa po ka ring nun hi awan ha thak bik em